Khawvel amuman te hian enge iril ruwa omvele hei hi adik tak tak angem internet atanga thlala kan mu atang tein he ngai dan hi nei kan nia hetilai hian tun thleng hian space a hian mi zaruk vel chau an la chau ani universe kan mu dan le rin dan hi chu scientific article le media lama tang tein an ni tlang puya ataka space a han chau ero mitlem te chau an ni thung Khawvel hi changkang to viau ma se tun thleng hian Khawvel pian hmang a shape chungchanga hian hnial na hi ala om renga tun truma chuan Khawvel pian hmang shape chungchanga hnial na om he kan bi cheng do nanga hip na gravity hi om tak tak angem Khawvel hi amum nge a phek ti kan bi chiang don ani ingwanga Khawvel hi amum nge a phek ti finfia hi harsa em nge ani le space atang hian Khawvel hi kan lamulova kan riat chuna chu kan inzir tir na atang chau hian ani kan inzir tir dana chuan Khawvel hi solar system chunga omin amuma arsi pakhat a hel hetilai hian Khawvel phek flat earth model ave thung hi chuan Khawvel hi universe laya tak hian oma Khawvel hian ni khi a hel velo he modela hian ni khian merry go round ang deuh hian akilama tangin Khawvel hi a hel thung ani he version a hi chuan kan chen Khawvel hi this ania alaya north pole omin Khawvel tlang mor zong zong hi vur tlang bang lian takin a hual chuaka he bang hi Antarctica ani he tiang ngai dan omawang hian kumtam tak liam ta khan he Antarctica bang thlen tum hian longmi tam tak te chu an lo fe chuak to thin ani Aristotle hun lai dei to tang khan Khawvel hi amu marin na alo om to a hei hi Khawvel a phek mai thei ti ngai dan aron pian hun malam dai ani BC palina hun lai khan Greek scientist Eratosthenes chuan Khawvel hi amu mai thei ti in alo soi to a ama hi Egypt khopui Alexandria khuan a cheng mi fing tak ni in van lai zola ni om lai takin ni eng sunray local hi atea heti lai hian arwalin khopui panni Egypt marlam Alexandria le chimlam Siena te he experiment hi anei ani Eratosthenes chuan summer solstice thlen hun lai chun pachanga chuan tui chun chu mong chu hlimthla engma siam lovin ni hian azu en kim vek ti amua hei hi alu chung zon taka ni om hun lai ani summer solstice hi kumtin juni somni pani bora athleng thina Khawvel marlam hi nilam hoi zong khian a on train marlam hian ni eng tam tak moin north pole lam naya te chuan ni dang ain ni hi atla har train ani Eratosthenes a enchinna Alexandria khopuya ve thung hi chuan ni hi luchung zone zenith point da hian om ve lo thunga zenith point hi digrisari point pani in ain hlatlat skephas mangin hei hi atea ahun laya he man ruwa hi engtiang chi arin tlak nge ani hriat nilo ma se hei hi hriat thei china Khawvel amum mai thei ti alo chuwa tanna ani ti chuan kumzabi som pakwana Samuel Robotham chuan experiment bei vele in Khawvel hi a phek mai theya rinna a pian tir vele a tui chepai na drainage canal mel rukathuya chuan enchinna nein hei hi Bedford level ti in a hminga phua a soidan chuan Khawvel hi amum tak tak te ni chuan he canal mel rukathui hi omna tanga te in metar sari point pathum pani in akum turani ate Robotham hi rale lam Bedford level a om line pakhat chuan ama hlat zong hian long mangin ain karkala longa hian longul fit nga sang chu Varte ani bok he Bedford level canal le lam to pa hi chuan longul hi alang to lo tur ani a Robotham mu thei china tanga metar thum point pathum panga hnuai lama longul hi a om angai to Robotham hian tui chung inchis Hriata sanga tangin telescope mang hian ain ta a nimasela Bedford level canal le lam to thleng po hian he long hi a mu tluan thak tak wang chuan
Khawvel hi a phek ti in ngai dan a siam ve ta thung ani experiment hi hlotling ma se voin thleng hian in hnial na hi ala top chuang lova thiam na sang zela Khawvel mum round earth version hian pompui a hlo zawk ta tho ani chuan Khawvel pian hmang chungchanga in hnial na hian engtin nge a top a thlen dan le hemi chungchanga hian thlir tur pahnih oma space a kan lan chhuah mi lo dan atang te hian gravity le gravitational pull te hi an ti a chiang heng thil pahnih te hi scientific manga fia ani to a nima sela heng zinga pakhat zawk hian round earth theory a tangkaina ani lain pakhat zawk hian flat earth theory a tangkaina ani vele thunga he version pahnih te hi i han bi chiang le teang kan chen na Khawvel amum ti chungchanga in hnial na ber chu gravity a hian ani a kumsang khat zariat somnga liamta khan James Clerk Maxwell chuan mathematical calculation manga soifia na ania chuan gravity na kan chen na Khawvel khoilam hoya tangpoa apo dan hi ainang vek atia hi planet zong an mum na chan po ani ati heti lai hian flat earth modela ve thung hi chuan gravity hi atel ve lo thunga gravity aya hian gravitational pull hi ve thung hemi pi ka hi chuan Khawvel hi 9.8 meters per second square chakin avira hemi chereng hian gravity ang deuh tho force hi asiam he dis chereng hian min hi petlata Khawvela object enge moron tla te po hi gravity wang nilovin gravitational pull wang zawk hi ani hei hian ke ni ba ka object zong te hi leilam pan hian min hi thavek ti na ani a heti lai hian geophysicist James Davis chuan hei hi thil thei ani lo ati ve thung achan chu he flat earth a hian ni le thla te khi Khawvela ron thalo tur hian eng forcing nge dangta ang atia entirnan an chet lai reng hian Khawvela hian ron tlalut thei reng anne James chuan ni ron tlalut lo tur hi chuan Khawvel ai hian ni khi atet angai don atia ni lenji ero kan travekin arin heti lai hian in hnial na hi ala top mai lova achan chu nia khian mihring kaltel na main mission hi ala lo shrim mit nge mutu an la lo wangin flat earth ring tu te hi chuan ni len zong dik tak hi entika ma kan shelo mai the ante helaya hian in hnial na hi atopa nima sela round version zawk hian pom a hlo ta zawk tho ani scientific le academic paper baka inzirtir na dang shrimshima te hian Khawvel mum round version zawk hian pom a hlo veka Khawvela phek ring shrim tu te hi chu mimol anga ngai anne manrua chi sang entirnan virtual map navigation device le thalak te to a heti lai hian thlona tanga thalak te hi barrel distortion in angong thung achan chu airtight cabina dar thalang te hi akuma hei tak hi flat earth ring tu te chuan musual na illusion hi asiam thei ti in kolkil horizon hi akum angin a musual thei anti vetlat hei chau alani lova space thalak le video tam tak te hi photoshop emo 3D animation te ania Khawvel pum thlan lak na hi mu tur manglo Khawvel thalak tam sok te chu low earth orbit atanga lak ania International Space Station khian Khawvel thla hi chu makta duai tel set alato ima sela Khawvel pum thla la tur hi chuan hlatok takatrang angaya kumsang ka zakua sumsari bania US in thla alon tum khan Apollo 17 astronaut pathum te chuan Khawvel pum thla hi an la ni in anin chal heng astronaut te man roman hi Hasselblad medium format le Nikon 35mm camera baka abik takasiam Kodak film te ania he Khawvel thla an lak hi the blue marble ti in aming an phua kumsang ni sompanga khan NASA chuan Deep Space Climate Observatory in 4 megapixel CCD sensor manga Khawvel le lambial full this earth thla alak na chu ati chuak poka
heng thalak pani bak hi Khawvel pumlana thalak mu tur dang hi om meu lo ani space sector zongsong te hi sarkar thunhuaya om vek ania wangin space a khian du tua han chho vengot the thil thei ani silova hei hi flat earth ring tu te tran chan pakhat ni lein Khawvel pian hmang dik tak hi an thup ni tora an ngai heti lai hian mi pakhat chuan flat earth theory hi ataka fia alo tum to a kumsom ruk pathuma upa Mike Hughes chuan steam rocket mangin van sang meter sangkhat zanga somni panga sanga khian inka chho alo tum to Los Angeles thalera tang khuan inkap chhovin atumber chu van sang atang hian Khawvel thla hilaka akumlai art curvature hi aumlo ani ti fia atuma maro chu achuana rocket hi chesualin anunna achan zui ani ingai dan ni vele Khawvel hi amum nge aphekang comment nalama khan ilo sei vedonia